ram hnuai hring tha em mai hi lo langin chuta chuan pheng phelep thlarau le zote du om tak hi an lo langa chulai hmuna chuan chu zote chu hadam tak le nuam ti em mai hian amu thina ma se chumi ni chuan thom dang lam tak hi hria in ramsa chi hrang hrang chuan man hmo tak hian an lo tlan pe la thom omna lam chu chu zote chuanin apan ngal wata engthil chiange ti hriat tumin ramsa te lo tlan chiat na lam chu ani chuan apan ngat ngata chulai hmuna thingkung te chu alo tlumeka chu zote bula chuan silai mu ni om tak hi alo thlok fuwa a lo ma hnai ti hria in rang takin atlan che ngala ma se reipo atlan hma chuan a omna chu leichhung rila chuan atla luta chulai hmuna tang chuan tlan chhuwa tuma ma se a theina chuan atlin lo atil hmu na hnung ber chu hitachi ani a chu zote chu hnuai lama chuan atla a ma se mak takin garbage bag chunga chuan alo mudeya angai na chu hrelo viau ma se hmun hima awmani ti a hriat chuan a hlim ve le mai he zote hi zote pa ngai ni lowin spirit ketani a hming chu hei ani tin mihringa a in siam theya ramsalian taka po a in siam thei bok hei chu mihring te bula chuan a khosa du lowa an bul hnaya po chuan a om du vak lo an ei tur chi adu ti la a sual lawang a chan po a om na hmun an ti chia sak wang ani zan khat chu kholai tlangwal ho chuan a om na hmun chu an ron lu chu a chan le wang po om lo chuan hei chu ti na tan tuma an kutatang chuan rang takin hei chu atlan che ngala an ni ho chuan an zui ve zela reipo tlan chiat ma chuan kong chu topa chulai hmuna bur om te chuan hei chu an voma hei chu thei angin a lo indang an hnuwa zote lian taka chuan a in siama hnunglama tangin mi pakhat chuan hei chu lo chanin chung mi sual ho chu thingzung hmangin a vom bo veka hei chuan chu pa chu a lo ngur chera ma se chu pa chu hei ang thawa spirit ni in ramsa ang chuan a in siam ve ngala ani hi storeman ni in hei ang boka spirit ani kan hmu to ang khan ani hian thing a control the ani storeman chuan hei chu chulai hmuna tang chuan hruai chuakin leihnoya portal omna hmuna chuan a hruaya hei chuan atir chuan a hlau deuh ma se storeman chu misual ani ring lowin azuya portala chuan lut ve in mundang hlaka chuan an oma chulai hmun te chu a hma omna nen khan a in ang phian le ngal stormet chuan chulai hmun chu mihring ten an rausan to ti hrilin mihring te chu an om to ngai lova chulai hmuna chuan a u nau te nen him takin an omani stormen te u nau zingami voi chu lo langin ani hi water manipulation ni in tuye control theya tui chunga chuan ngoi renga lo dingin a spirit energy chu a lo khol mek ani bambo lo lang ve le in ani po hi stormen ang bokin thingte chu control theya abula chuan sky tiger ron zuang thave ngalin ani hian ramsa te chu bepop thein tin mei al a control thei bokani stormen chuan a u nau te hena chuan a in hmel hriat tira ut chuan hei chu a lo lom thiam khop mai mundanga spirit pakhat chu tu nei ti hriat takin man hmo tak hian a lo tlan chhia a hnunga chuan thir chuanin a lo zui zela ama tu chuan metal a control thei ti chu a chiang hal mai chu spirit tlan chetur chu ama tu chuan bang atangin a pot thla anin sual ngal ma se chu spirit chuan a hne lo kher mai ama tu hi infinity ni in spirit dan lawanga che te chu ama hianin a ve thin ani infinity chuan chu pa chu akut pon na khoi lawa a metal control theina ringot mang chuan olsam takin ada tha a pheng philip ang tak spirit chu spa ya mangin an ni ho chuan storman chu an ron zong char chara om nan hriat to thu chu infinity an ron thrila heti mek lai hian storman au nau pathum le heite chuan zanri an lo kil meka bambo chuan hei hmu du zong tur thil te chu a han entir vela sky tiger po in ei tur te chu a hem saka hei chuan ai tur hem sak chu tuiti takina eya storman chuan helai hmuna hian I cheng theyang kan zinga I cheng du angem ti in azota hei po in chulai hmuna om chu lo du a storman chuan tuna tang chuan hei in anita ti in a lom luta thilan ei zo hnu chuan storman chuan hei chu a om na tur bik chu a ko hmua chulai hmuna chuan amut na tur nuam tak chu an lo siam saka hei chu zote a in ti changin amut na tur an siam ma chuanin a han tal kwal vela chulai hmun chu nuam ati in a thla po amuang hmel khop mai chumi zan chuan tuiti takin hei chu amu hi la ma se atuk zinga thom ridur dur hria in chu chuan ati hara pona chuan rang takin atlan chuak ngal storman le au nau pathum te chuan mi pakhat infinity ti chu an zawai chuan an lo beya
chu pa chu thok le khata an omna hmuna chuan a lo lang thut ani infinity ero hi chu mihring pa ngai ni in ma se thil ti theina chak tak aneya metal te chu a control thei bok ani kha Storman chuan infinity mihring pa ngai ni a engwanga giltana thok ngei ni ti in a zota infinity chuan hetai hmuna hian in soifia tura local kanilo kala let le don che ni atia Storman chuan a unau te chu portal omna lama tlan tura ti in ama chuan infinity chu alo ti buai thung dona portal bula an omlai chuan hei chuan Storman a ngei to wangin bambo kotata chu atlan chuaka Storman omna lama chuan atlan bambo chuan lo let tura ti in ma se hmalampan chuan atlan zel Storman le hei te chu anin sul pela hei chuan infinity chu ma chonin zotelian taka chuan a in siama ma se infinity chuan olsam te in ni kho hrelawin lo siama hei chu chan du hle ma se infinity chu achak ema wangin an chan ngam lowa an zawai po in an hne lo ni kha chu wang chuan Storman chuan in portal chu ati cheta topa hei ero chu ni kho hrelo khan alo la oma infinity chuan enfe in ada le mai anhuwa an omna lai hmun chu khoilai nge ti hriat tumin sang taka infinity chu athloka an omna lai hmun chu thliar kar ni in tuipui zau tak bak chu thil dang hmu tur om lo Storman le au nau dang te chu industry chetwa chuan an oma infinity mihring pakhat ve mai in chutia hne taka aron soisa chu alom lo tak zeta infinity hi midang aya aleta chakni in guild lama spirit felte zaron le spiritual chi timayang o lo em ani Storman chuan infinity chu hne lo ma se hei hruai kir le dan ka zong don ti in ache chuak nga la au nau dang te po chuan an spirit hmang chuan in hei le infinity omna chu an lo zong ve don ani hei lo har chuan abula Storman le midang te chu an om lo chu wang chuan mang ang takin Storman le midang te chu a zong nga la hun tin renga chuan a zong kwal an omna thin te chu a en5 veka ma se tuma chu an om lo atlan kwal vak nu chuan tuipui zau tak chu awa hmu a makati hmel phian le ngal tuin ake lo de na chu han liak chinin a ala tm le ngala a hnuwa infinity chu abula lo kalin hetlai hmun chuada hi hrebik lo ni mo I thian te chu an tlan chia gilta ka hruai don che ani atia hei chuan thinrim takin lo sual tuma infinity chuan thira lo phuar betin feldawin omang che ka thu soi chui hrethiam mo atia hei chu portal omna lama chuan atlan let le a ma se thingtam tak chu alo chor chuak to a thingkara chuan lutin portal a chuan in let le atuma ma se portal kha Storman khan alo ti cheto ani kha hei thinrim chu infinity chunga chuan tuana han tum vengota ma se infinity chuan thira lo phuar bet le in alua chuan alo tuk foka infinity chuan pa ngai taka om tur le ngoi renga lo ngak ve mai turin ti a ma se hei chu atlan chele da ya infinity chuan clear card chu a chua san don ta a coconut tam tak kong laka in tur a keng tela hei po chu thira phuar bet le in a hruai tel ve bok tin an chuang na chu thir hmang chuan in a control a atha tho ngai mi alowin metal hmang chuan in tuipuya chuan in an tol thei pha ni thlir kar an hlat nu chuan hei chuan a phuar na chu hreuma ti deuh nge ni a hrama hrama infinity chuan a phuar na chu lak sakin chu vele hei chu tuipuya chuan a zuang thla a ma se tui hleuh chu alo thiam lo tuya chuan in a thidon tamaya ma se infinity vek chuan in a chan chuak le a khopui lama Mr Min chuan rimoi lo tuma a hnu loka Storman po aron thleng Storman chuan Mr Min lakatang chuan engthilemo adu a Mr Min chuan Storman nangini ilo gil chabi idu ani chuan ektik lai pon chulai hmuni thleng theinan chuan kapui theireng che nia atia zana lo ni chuan hei chuan infinity chu coconut mang chuan tlan chia sana tuma ma se infinity chuan a thil tum chu lo hria in tum boi lo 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 tur chuan atia chuan coconut po chu dale turin ati boka atuk zinga Mr Min zirlai mo chuan Mr Min chu thingpui pe ka ron tuma Mr Min chuata athurenga hmu chuanin athiemoti in master ti in avutlan pheya ma se Mr Min chu alo har thaphian le ngal thingpui ka ron la kang che ti pa in tlan le le atuma ma se Mr Min chuan auletin mi han pui lok te atia hei mu hilai chu sanghate ro te ron per chuan ati hara infinity vomna emoti ya chung sanghate ro te ron per te chu a then te chu a ei boka an hma a chuan chhum chha do omin
chu ruwa surna satak chu sangha te pawh khan tlan chiat san an lo tum chu ni in malampan an kalzel awangin thli le tuifon te chu anasatel tela infinity chu inchel lo pon aom theya hei ero atana harsa deuh nge ni a thei top chuan a inchel beta ma se a theina chuanin atlin tangang lo hei in athilvona thla vele an omna chuan zone lo in siam hala infinity pon hei chu apui ve ngal hetia zone in siam la hian pon lam thil engma in achung hi an khoi theilo ni infinity po makti ti hriat takin akadeu ho mai chulai hmun chu rang takin an chua san ngala infinity chu thir hmanga inchoi kangin chungro sur chunga chuanin a thlok ta deya hei po lo harin infinity kuta aum ti a hriat chuan du lowin rang takin hnunglama chuan atlan pheile ngala chu chhum cha tak an thlosan hnu chuan infinity chu adinga heila chu lo rui pekin aluak berbera infinity chuan hei chu a hmingte a han zota I power kha han hmang non le te a han ti ya heila chuan lo hrelo na sa in eng power mo a han ti ya infinity in a vota ka chuan ramsalian taka a in siam theina emukhati in ramsalian taka chuan a in siama ma se an omna chuan zo lowin tuya chuan a pil bura infinity vek chuan a chan chuak le a hei chuan khatiang ang zon siam theina power a nei ani ti pokha a lo in hrelowa infinity ero chuan a tir khan a zepa ni ring thung infinity chuan metal mangin thilwar siamin chulai hmuna chuan a lut deya hei po chu lo lut ve turin ati a hei chuan ka lo lut om lo e mai ti infinity chuan anor lut thawa chulai hmun chu infinity spiritual space ni in helai hmun hi a power manga a siamani jujutsu kaisena an domain ang deuh kha ani mai etlai hmuna hi chuan an thil ti theina te hi a hma ai zongin anasa a an chakbi kani infinity chuan hei chuan engma a hrethiam lo ani ti a hria a hei hnena chuan metal control dan ka zirti rangche kema angbokin nangma hi metal type ini atia infinity chuan a hmasabera metal hi hrechiang turani ti in metal plate pakhat chu a han pe a hei chuan lo liak zewin a alani hi atia infinity chuan ka thlanani kha lo tiwat hei ten lutuk chuan ka zir du lawe ti pa in metal plate chu a peya infinity ero chuan inga ma katilui lawang che ti ina kalsana khopui lampan chuan an thok chuak le ta a hei chuan metal chu en vungin infinity bainan ale tangkai takin ti in metal control dan chu zir adu ta a infinity nen chuan ni tam tak mang donin infinity chuan a en rangai lawa hei po in metal chu arang thei ang bera control adu ve a theina zong chu a mang ve ani infinity chuan tui hleu dan le thil chi hrang de chu a zir tir tel zela lelama sky tiger po tlanga te chuan lo lonin ramsa chi hrang chu alo au khoma heile infinity omna chen chu hriat an tumani bambo le void te chuan spirit mang chuan hei te chu an la zong chara storman po mun hranga chuan alo kalkual ve bok tuna chuan hei po tui hleu thiam ta khop mai sangha te chu akut ngei te chuan azuk man theya ma se chu sangha chu mel chiati em wangin tuya chuan a pailet le a hei chu naupang inzirmi deuh hilo ni in tuna chuan metal po a control thiam tanta ma se ama chuanin a ruya a luak le berber mai atira infinity hnunga ngur cher thin kha tuna chuan an zin kong chu nuam ati phiana storman lo lang vele in brass tiger ina chuan a luta brass tiger chuan storman ani ti a hriat vele chuan an pahnih chuan an in sual ngala storman chuan thingzung hmang chuan a eteka brass tiger chuan lo bumin a brass hmang chuanin lemziak te chu ataka ati changa brass tiger hi spirit ve thoni in kan hmuang hian a brass hmang hian lemziak te chu ataka ati chang theya storman hian brass tiger laka engthil chiange adu chu kan la hrebik lo an pahnih chuan na satak chuan an in beya storman chuan ramsa pakhat chu brass tiger emoti in aman beta midang zong chu top tir tur chuan ati a ma se thok le khata chu ramsa chu abaudeya storman chuan a hnuwa brass tiger dik tak chu aman theya in chunga tang chuan thil eng tak lo chuakin storman chu atlan bo le ngala hei chuan infinity hna chuan infinity ini tero I thlok theini lom ni enga tinge kan thlolet le mai lo ti ina zota infinity chuan hlatak ka thlok thei nem ti ina chang hei chuan awatang kai lo take o atinu anu a hei chuan storman a chan chu azota ma se chang du lo hei chuan leikan ra huna min kaltira ngem ti ina zot le a
infinity chuan lutuk ti in lo changa abak chu engma asoi to lo atuka bambo chuan spirit mang chuan hei chu awazong hmu a void ne na chuan a hril ngal an omna lai chin chu map lem siamin an han chut vela leyan ron ra huna hei chu an lakir le don ani infinity te po hmalam panin an la culture chara an hmaloka thliar kar pakhat chu alo oma chu thil chu hei hne na hrilin phur takin hei po hmalama chuanin alo pheya chulai hmuna chuan pa fa pahnih chuan tuikep hi an lo chara hei chu spirit ani ti a hriatin chu pa chuan alo lom viau lo infinity chuan chulai hmun chu azota chu pa chuan hril lo chuan let le wat turin ati a infinity chuan vo betin a hnuwa a soi ve ta a hei chuan infinity hne na kakal mai don sin a han ti a infinity chuan eitur a leitur thu chu soin hei chuan eitur chu ei hmasak phota dua menua eitur om zong zong chu order vekin hei chuanin a hmom molmola mihring te hi eitur siam an lo thiam hle mai a ti zui boka hei chuan dulhmul khat kiar khopin eitur chu a eya infinity in aman pe ka hantum chuan poisa chu alo zobral veka mobile pay po an thei tho thu soin infinity chuan a phone chu a han la chuak le a phone a chuan tuilu awangin anung thei lawa infinity chuan lunghring chu lo la chuakin he thil hi ka thil nei hlu tak mai ni a kan eina hi chu a hen nge yang ati a chu thil chu do ka na da in hei chu pom beta rang takin chulai hmun atang chuan atlan chiat puya infinity chuan tunami kha chu thil thleng pal liau liau ani e ti in a soifi a hei chu zote a in siamin kalmai han tuma infinity chuan a kalna tura zo chuan storeman a zong tur thu chu a soya infinity vek chuanin kabula ron kalla gilta kan kaldonia ti in a soma ma se hei chu tlan chedai thui pot lan ma chuan infinity chuan avoman le a hei chu tal vak vakin min kaltir don ani lom ni min chuak ngal ta che atia infinity la chuan do ta ni kha alo ti sam eka hei chuanin mihring bula kom du lo chu wang chuan min kaltir mai ro atia infinity chuan gilta chuan mihring lo spirit tam tak an oma chuta chuan nuami ti ngem atia mihring an omem tia zo le chuan tlemte chu an om ve tho atia hei chuan chu poni se kom du chuang lo ati le a athiam ang to ka asom hnu po a du lo wangin infinity chuan hei chu phuar betin hmalam pan chuan akal pui le a zana lo ni chuan infinity chuan arsa pahnih chu alo hema abula ngoi rangin hei chu alo thu ve bok chutia meite chema eituran hemta ka chuan hei chuan hma a storeman le au nau dang tenen zanria tui tak an kil lai kha a hre chuaka infinity hmela hmuchia chu atum de umuka infinity chuan engwanga ka chunga thinrim reng nge ini ati a hei chuan rang takin a chan chu mi suali ni wang alo ti wata infinity chuan nilove storeman zo kalom ti in alo chang hei vek chuanin storeman te chu mi felasin eitur le in te po min pe a ati a infinity chuan eitur te chu ka pek ve tho che hi lom lo deuh chuan infinity eitur pek chu a han kai thla a tui lo deuh nge ni a chak chuak le ngal infinity chuan ei ve le in ani po chuan a chak chuak ve le a eng ang sawa nge ni a tinu anu a atu ka chuan angai te bokin an pahnih chuan anin zui chuak le a hun rem changa nei piangin hei chu tlan bo tuma atlan hlat ma chuan infinity la chuan aman zung zung boxi ama hremnan thirzai chuan a phuar zia le ngal an omna tang chuan khopui chu a hla over to lowa chumi chung chuan hei chuan metal control dan te chu azir ve zela kho an lu piangin lo tlan bowin a biruzia infinity chuan a omna chu a hre thei phiana mihring te chu ngaina lo viau ma se a zong zong le a ponga takin an sual bik lo ti chu a hre chhotana mi eitur aya hmula in chil thletla du du chuan a lo thlir thina a metal control thiam chak zia te chu infinity chuan a hmu chuan makati zok le a fu ei dan thleng chuan infinity chuan a zir tira ma se mi fu an ei ru ka wangin a nei tu pa chuan a lo uma a hnuwa sangha te reuh te te chu manin an hem dun le a khopui lama void le bambo te po infinity le hei te lo chang tur chuan an lo in ruam man ve me ka void chuan storeman lo thleng ma chu infinity hi kan chel thei angai don nia atia